He khuaah pasal tur mipa an awm loh avangin nula leng tar tur an tam. Khawvelah hian chanchin dangdai leh mak tak tak sawi tur a tam hle mai. Brazil ram khawthlang lama awm khaw pakhat Noiva do Cordeiro khuaah chuan mipa an vang hle a, kum 2040 chhiarpuiah he khuaah hian hmeichhia zaruk vel awm an awm tih hriat a ni. Heng hmeichhia te hi kum 20 atanga 50 bawr vel an ni. He khuaah hian mipa ten thuneihna an neih loh avangin hmeichhe rorelna hnuaiah an awm duh emaw duh lo emaw khawsak a tul a. Hmeichhe hnuaia kun an duh loh avangin mipa te chu he khuaah hian an awm thei meuh lo tih an sawi. Mipa te ko chu a rit hle a, hmanlai Mizo pipu te hun lai ang deuh khan hmeichhia te mawhphurhna zawng zawng chu anmahniah a innghat vek mai a ni. Thawmhnaw suk, eirawngbawl leh inchhungkhur sekrek zawng zawng chu an khawih vek mai a ni. Hmeichhe lalna khua a nih angin mipa te chu an awm thei hauh lo. Thenkhat te chuan pasal an nei takna a, khaw pawnah hnathawkin an thawk chhuak a, chawlh hmangin ni hnih khat bak khua an awm ngai lo a ni. Heng hmeichhia te hi an lungrual em em mai a, mipa te aiin hmasawnna lam hawi hna pawh an thawh nasa zawk a ni. Tualchhung hmeichhe pakhat Rosalyn Fernandez sawi danin mipa te aiin an chak zawk thu leh thil tam tak an thawh theih thu a sawi a, mipa te tel loin an hringnun chu a hlim em em tho a ni a ti a ni. Tualchhungah harsatna leh buaina lian tham a awm pawhin hmeichhia te chuan an ching fel mai thin a, mipa an fawh lohna erawh a reiin pasal nei lam chu an ngaihtuah ve fo thin tih Rosalyn chuan a sawi lang a ni. Heng hmeichhia te hian khaw dang leh ram pawna pasal neih chu an duh lo a, pasal an nei dawn a nih pawhin an thuhnuaia awm thei tur leh an khua awm nghet tur ngei pasal atan an duh thu an sawi lang bawk a ni.